Bill leh Mark hi phir an ni a, bar ah zun in dun ve ziah mai a, an in ang em em mai bawk sia. He bar neitu hian Bill hi a haw em em mai a, thah hial a duh ni. Mahse a hrehrang thei bawk si lova. A hriatran dan awm chhun chu Bill hian zu a inmuang bik a, Mark hi chuan a tlak nghal pawp pawp zel tih chauh a ni. Tichuan nakinah chuan Bill a thah dan tur a ngaihtuah chhuak ta nge nge a, zu a tam zat inang chiah chiah leh vur tlang pahnih ve ve awm bawk chu a pe ta. Tur chak tawk tak mai a dah tel ve ve bawk a. Tichuan Bill chu a thi ta nghal vat ngei mai. Mahse Mark erawh a thi miah chuang si lo va, tur kha dah a ni ve ve si a, engtin nge a neih theih le? Vak nghaktu khan tung kha vur khal chhungah khan a dah a, Mark kha chuan a vur a tuiral hmain a tlak pawp a, Bill kha chu a inmuang kan tih tawh kha, vur kha a tuiral hman bik tlat a ni. He mite nupa hi nupa inngaih tak ni mah se pawisa an nei lo em em mai a, chuvangin an pahnih chuan intihlum rual mai ang tiin ruahmanna an siam ta. He insang tak atang hian a ruala zuang thla turin an inthu rual a, a pasal chu zuang thla ta, mahse a nupui erawh chu zuang thla ve ta miah lo mai. Amaherawh chu a pasal pawh chuan barot chu da lo pai reng mai a, a thi ta bik miah lo a ni. Tu zawk hi nge phatsan hmasa tu zawk le? A pasal hi ni. Pakhat chu a lo pai reng a nih chuan a hma atangin a lo plan lawk sar daih tawh tihna a ni a, a nupui kha chu a zuang thla ngam lo thut te pawh a ni thei a ni. He mite nupa hi innei hlim niin an hlim hle mai a, helai tui khawh thlah hian an leng dun a, min hmangaih tak tak chuan han zuang thla teh le tiin a nupui hian a ngiat ta tlat mai a. Mipa chu lungngai takin kham lam chu a hawi ta daih mai a, tichuan a zuang thla miah chuang lo va, mahse thu pakhat chauh a sawi a, a nupui khan a zuang thla ang tlukin a pawm ta thlap bawk a ni. Eng thu nge sawi ang le? A pasal chuan min rawn nam thla rawh le ti a, tichuan a nupui chu a lungawi ta thlap a ni. Kawrhringha hian fa pahnih kan neih tawh kha a ti a, pakhat zawk hian dawt a sawi nih saw i nupui ka ni e ti ve bawk a, tunge dawt sawi zawk le? Comment lamah lo sawi la, a chhang dik tak comment kha kan pin leh dawn nia. Helai hotel a room pakhat hi rawk a ni a, pawisa bawm chu ka rat chhiat a ni a, pawisa awm zawng zawng chu lak vek a ni bawk. Heng mite hi rinhlelh thil thu ah man an ni a. Tlara hmun tifaitu hian vawiin chuan khalai room ah khan ka han kal lo hum hrem a a ti a, Mike leh Tina te hian Keini chu nilengin bazar in kan chhuak a, kan ni lo hum hrim an ti bawk a. Manager hian min dawrtute nen kan lo inbe buai a, chutiang awm ka lo hre lo ni a ti bawk a. En vang vang la, tu ber hi nge thil rawtu chu ni ta ang le? Mike leh Tina te hi an ni. A chhan chu pawisa bawm kha kar chhiat a ni kan tih kha. A kar chhiatna hmanrua Mike-a hian a ak tlat a ni. He mite pahnih hian he hmeichhe rilru lak hi an tum a, an thlalak ve ve an thun a. Ani hian, Hei ka hnathawhna hmun tiin jet lian tak bula a thlalak chu a va thawn a. Ani pawh hian hei ka hnathawhna hmun tiin jet lian taka a chuang lai chu a va thawn bawk a. En vang vang la tu zawk hi nge hausa zawk ang le. He pa hi thlawhna khalhtu a ni tih a chiang a, a hausa zawk ang. He pa hi chu chhuat tifaitu mai a lo ni a, thlawhna kha thla lakpui ve mai chauh a ni. Pawisa bag pathum lai mai an rawn chhuak a, mahse anmahni chu pali an ni si a, bag chu pathum chiah a awm bawk si a. A insiam chungchang an buai tan ta, tichuan engtin nge an bag pathum chiah chu chang tam bik awm lova an insiam tak ang le? A chhanna chu a bag ang zawnga insem lovin bag chhunga pawisa khan bun chhuak vek anga tichuan an insem mai dawn a ni. Pu Edward hi huan neitu a nei a, a huanah chuan apple kung tha tak mai hi a awm a, mahse a apple chu an ruksak fo avangin police a ko ta nge nge a. Police chuan a huan chu a enkual a, helaiah hian mihring luhna ni awm tak kua a lo awm a. Mi pathum rinhlelh an nei nghal a, thu an zawt fiah ta nghal a ni. Ani hian ka apple khai lai hi ka ruk a ni lo, bazar a mi ka lei ve ngat a nih hi tiin a chhang a. Ani hi chuan apple huan ka nei ve reng a, engvangin nge ka ruk kher ang tiin a chhang a. He naupang hian an huan bulah kan inkhel thin ngei mai, mahse ka ru ngai lo, ka chhungte pawn thil ruk an phal lo a ti bawk a. Tu hi nge apple rawngtu chu hre thei em le? Naupang hi a ni, a chhan chu helai hungna kua hi en la, amah chauh hi a leng a, chuvangin naupang hi a rawt ṭhentu chu a ni. He mite pathum hi en vang vang la, tunge hausa ber i hre thei em le? E hi ni, a chhan chu zel tang an ni a, phone hman tur a lo nei bik a, chuvangin a hausain thil a ti thei phian tihna a ni. Awle tawp berah chuan Pu te u min ka phone an ru nia min tawmpui thei ngem a lo ti a, ani hian e ka lo pui ang che a ti a. Ani hian muang takin awm rawh ka pi, tikhan lo awm phawt mai rawh a ti a. Ani hi chuan tichuan engtin nge ni zel tiin a zawt a. Tu hi nge police tak tak chu niang le? Hei hi uluk taka i en chuan apple sign mai a ni a, hei ve thung hi a lukhum hi lem a ni. A lai ami hi police tak tak chu a ni. Thliau kau te tak te ah hian i tang a, chhun a lo nih chuan ni a sawi em em mai a, zan a lo nih chuan khua vawt leh em em bawk sia, tisa chauh i ha bawk si, a vawt tawh mah mah a ni. A tuk a lo nih chuan meichhem turin thing i fawm khawm ta, mahse lai tawk a nei ta si lo va, han en vang vang lai engtin nge meichhem tak ang le? Ni a sa kan tih kha a tarmit kha meichhem nan ti hian a hmang thei dawn a ni. John-a hi Antarctica ah hna thawkin a awm a. Bialnu Laura a nei bawk a, an khua va haw chuan a bialnu chuan bialpa dang a lo neih san daih mai a, a thin a rem em em mai a. A bialnu chu helicopter in Antarctica lamah a kidnap ta daih mai. Room pakhat a dah a, thuamhnaw lum leh eitur te tui te pe bawk a. Tichuan heng zingah hian a dam khaw chhuah theih nan pakhat a thlan a ngai bawk a ni. Khawi hi nge tha ber ang le? Sunglass hi a tha a ni, a chhan chu ni a sa em em a. Chu bakah vur ramah chuan hawina apiang hi a var vo avangin mit a ti vai thei a, chu chuan khaw hmuh fiah loh leh mit delna thlengin a thlen thei a ni. Chuvang chuan sunglass hi mamawh a ni. June thla Jane-i hi a thi ni ngeiin a lang a, July-ah a rawn lang leh hlawl mai a, engtin nge nih theih le? Phir an ni tihna a ni. An khua vang chhinchhiah awmna khi a in an miah loh khi. He mite pahnih hi an in date a, mipa hi sahuan a thawk a ni a, sahuanah a va kal ang hmiang a ti a. Tichuan sakei zawng zawng leh ramsa dang an mut hlan chuan an va kal ta. Mahse hnung lam atangin mi pakhat hian hmeichhia chu rawn chhut thlu tawp mai a, he bawmah hian an dah a, a bialpa khan a lo man reng mai hi lo nia. Tichuan helaiah hian liver pathum a awm a, pakhatna hi ka kawih thlak chuan i awmna hi tuin a rawn khat nghal vek dawn a ni. Pahnihna hi ka kawih thlak chuan i awmnaah hian sakei a rawn lut nghal dawn a. Pathumna hi ka kawih thlak leh chuan i awmna hi thosin a khat nghal vek dawn a. Khawi ber hi nge thlang rawh le? a ti a, Khawi hi nge him ber ang le? A hmasa ber kha tha a ni. Tui chu tling mah se a awmna bawm khi a awng vek a, tui a tling thei dawn chuang lo a ni. Lawng keh chhia i chuang a, engtin tin emaw i him hlauh mai a, tichuan thliau kar pahnih hi i va hmu ta va va mai a. Thliau kar pakhat zawkah chuan suam hmang pirate ho kan tih kha an awm a, silai nen, chemte nen an sual hmel em em mai a. Pakhat leh zawkah chuan hnam mawl ho hi an awm a, thal nen, hrei nen an lo awm ve tho mai a. Khawi thliau kar zawkah hian nge kal ila thang le? Suamhmang ho awmna hi tha zawk a ni. Hnam mawl kha chuan tawng an thiam dawn lo va, i be pawp thei dawn chuang lo va, an lo that mai thei chia. Mahse suamhmang ho hi chuan tawng an thiam mai thei a, engtin tin emaw i him theihna turin i be rem thei dawn a ni. He mite pahnih hian IG account an nei ve ve a, an thlalak upload atang hian tunge hausa zawk ang le? He nu pawisa hi chu a lem a ni. Hetianga pawisa tak tak nena thla lak chuan misualin an rawk mai dawn sia. He nu ve thung hian like tu ngah zawk a, chuvangin a account atang hian pawisa la lut hnem zawk dawn tihna a ni. Thiangtu zawng zawng te in zavai chungah lawmthu kan sawi e.